Mi chu zip road anga han reh chhin te pawh kha a awm a. Chung avang chuan hei hi a lo min ta ni ber a. Awle, thlirtu duh tak te chibai vek u. Vawiin hi August ni 30 2024 zir tawp ni a ni. Tunah hian Salon Vengthar Durtlang kawng leiminna khan kan awm leh mek tawh a hei. Mi tam takin vawiin lamah te eng nge kawng chanchin te kan lo hre luh duh leh thei a hei kan hmuh ang hian motor ah city bus te pawh a kal tlang thei a nizan lamah te pawh ruah van neih thlak takin a sur lo a marawh chu lei min rawn tla thar leh khilai thing a lung hlawm a kan sawi te pawh a la rawn tla. Lo hlauh mai hei a van neih thlak khawp mai. Tunah hian a thlirtute atangin ngenna request te kan han dawng sep sep thin a, kawng chanchin te min rawn hrilh thin la, a theih chuan rawn ti te kan awm thin vangin kan han ti leh rawi chu nia hei. Dan pangaiin motor te pawh an tlan a. Ah uan uaiin fimkhur ang reng chak taka tlan pup pup kha a fuh ber mai tih kha hriat a hei kawng hi nal lem lo a a ro khawp mai city bus te motor lian te ah pawh a tlan par par thei a chuan khilaiah hianin nimina ta tawh khan buaipui em em mai lungtum lian lungpui lian zet leh thing. Awn du mai khi khilai velah khian a khilai khi a tuar chhel kan ti dawn nge van nih thlak khawp mai la rawn thleng thla lo a marawh chu khilai khi kan sawi tawh angin a mithiam te pawh hmu hlawm zawk a ni hmu hlawm a ni tih kha an hmu tih kan hria a eng ni emaw te chuan an la then ka ring a kan hriat theuh angin hei ruah te pawh la sur dawn chauh niin kan hria chanchin tharah te pawh a hun kan sawi thei lo a ni hei helaiah hian helai zawnah tak mai hian tih lo chuan lung lian ang reng deuh mai hi a rawn thawk tha thin a a hlawm tawk chiah vel a ni mahse a tunah rih chuan a reh leh deuh vang vang a hei. Hei ka pu lo awm hlauh mai a ka pu i hming min hrilh thei em? Aw ka hming chu Bi Sang hming thang a. Aw. Helai Salawm veng a awm hi ka nia. Aw. Ani tak chu a ni le. Helai hi ah a minna chhan awm ang hi rinhlelh deuh te kan nei hlawm niin a lang a, eng nge minna chhan awm deuh te kan rin dan te leh kan ngaih dan te sawi tur kan nei em aw hei a min sek hlawm mai a. Ah ni e. A minna chhan ber nia keini ang ah an chhut ve danah chuan helai hi Bawngkawn khawtlang atanga a chhak ram khi vah chereu a awm avang khian chumi an vah chereuna zawn takah chuan kawng kal phei tura ruahman te pawh awm tih te sawi a ni a. Chumi chu zip road anga han reh chhin te pawh kha a awm a. Chung avang chuan hei hi a lo min ta ni berah a ngaih theih bawk a. Tun hma atangin lamin ngai lo tawh chet a nih hma pawha lamin ngai miah lo kha a nih avangin hetianga khawih chet nan awm takah chuan khami zul zui khan heti zat ruah sur kan ramah ruah tam tak a sur a kan hre theuh a sawi ngai lovin chu chuanin khatia lo tawhna hmuam hma atang khan eng emaw chen hi Lei vung te leh lei te pawh hi a rawn ti tawh niin a lang a. Heng zawng zawngah pawh hian a ti theitute chuan ngun taka ngaihtuah a, heng te hi kan en chhuah a pawimawh hle in ka hria. Aw a nih chu. Chuan a ni leh saw saw laia hman deuh a kan buaina lei min hmasa zawk chhak phei vel leh khing laia ah. Ram nei kan ti mai ang vat fai hei kawng hi an siam sial phei min ka hria risk mual a ni em heng te hi min hrilh thei maw? Hei hi sawi dan tlang lawn kan hriat ve hi a ni mai a, ih risk mual tih te pawhin an ti a, sawmi risk mual an tih ih lei min hmasa chhak tlang phei atanga lo kal zel kha chutah tak mai chuan kawng te pawh kal pawh tir tum na awm ni awm taka hriat a ni a, chung vel laih avanga heng te pawh hi lo awm ta zel ni pawhin a lang e. He chu a bengvar thlak khawp mai hei helai hi a chhak lamah hian kan hmuh ang hian zip road ang a sial kuak vel kha a lo nia chuanin hei an han sial phe tin saw saw lam te pawh an lo vat dar a tikhan engtia han hma lak chi nge tih te chu kan sorkar kutah awm tur a ngai la hei ka pu pawh hian a ngaihmawh khawp mai a tun hma helaiah kum tam tak kan awm a a che ngai lo a min ngai lo a hei tuna takah zip road te han siam tak ah hian a che a che mai a ti a a dik. Aw heng te chu humhalh a thing awm ang ang te pawh hi a nih tur anga than len tir a ih forest hi ang hial pawh a ih Aizawl khawpui pawhin a helaia kan thing hring neih na hmun a nih avang hian ih humhalh a ih tha taka Ih, thuneitu te pawhin hei hi chu enkawl se tih hi chu kan duh khawp mai. Aw, a nih chu. Hei kan hmuh chinah hian thelei te sava te an tam em em mai a, zing kar ania nuam khawp mai, boruak an ti nuam. Chuan kan sawi anga zawh chi ni nge ni lo helai veng welfare henglai ka pu te helai veng mi nia saza te kha a la dam em tih te in hria em le in hmu zeuh zeuh em tih te. Khang te kha ah i sawi rem em min hmu em tih te ah khan zawt ve mai mai che. Aw kha kha chu keipawh amah chiah ka hmu lo nain a la dam e chu an ti a. Amaherawh chu a awmna thin ber hetiang a an vah che reuh tak avang khan eh a sir behbawm sawmi dur tlang kham lang lamah te sawn a insawn ta nge ni tih chu Ih, mi sawi dan tlang lawn ber a nia. Kei pawhin ka hmuh chiah loh avangin ka sawi fak thei lo a, a la dam e chuan ti a lawm. Aw, a nih chu. La dam sela, a kan duh khawp mai. Mi tam tak hian lo pel ruk te hi kan tum ang tih a lawm a, heng hi tipalh lo ti a nawm chuan kan sorkar te pawn nat takin hrem sela, tun aia tam hi la lut zawk ila helai khamah hian. Nungcha te hei kan hmuh ang khian tunah pawh khian an awm lai lai mai a thehlei sava an sawi ang khan hetiang ang lo pel thin an awm hi chuan kan sorkar te pawh nat takin hrem thin sela an duh a tunah an pel kan tihna lam ni loin min ti hlim tu te a ni tuna ai tam hi la lut ila khawi zawk ila tikha hei ka pu hi ani hi Salom Vengthar an ni a helaia lei min entuar zia te kan zawt zawk a ni. A ka ngaihdan te kan han sawi dun zawk zawk a ni e. Awle ka pu ka lawm e. Aw kei pawh ka lawm e. Awle. Hei hmahnia lungpui lian zet mai kha nia kawng chhakah JCB hian hnawl chho a tihian nimin lamah te pawh an thian a tikhan JCB te pawn an thian niin ka hria a khi lai thing khi a kan sawi leng a engtia han tih chi nge ni. A awm tawh khawp mai a, ruah sur leh hlek chuanin a rawn lang thla mai ang tih te pawh a hlawm khawp mai a. Khu lampang khu bawngkawn lam kan tih kha aw, bawngkawn lam panna a nia chuan he lampang hi durtlang lam panna a ni. Tun dinhmun a ni, hei helai hi kan sawi thin angin aaa. Silchar lam panna karah hian Mizo khua pawimawh tam tak mai a awm a, chuan damdawiin te leh hmun pawimawh tak tak a kalkawng a ni. Chuanin vawiin hi zirtawp ni a ni a, school kal ni a ni bawk a, school naupang tam tak te lai hmun paltlang tur te tam tak an awm a, chung te tan chuan kan lo hre duh thin a, thlamuang tak si fimkhur tak si khan. Kal tlang theih mek tih kha kan han sawi nawn leh ni sela an hriat theuh angin engtin nge chhun lamah kan hotu ten ro an rel dawn tih te kan hre lo a hemi lei lei min paih fai leh ka tiang te kha an ti dawn em tih te phei chu kan hre miah lo a tun dinhmun a ni tunah hian zing dar ruk leh a chanve vel bawk a ni a engkim a clear tha. Thil tla thar leh khatiang lung kawng rawn hnawk te pawh awm lo a, thing rawn tlak belh pawh awm lo a. A chet a awm ngai ngaiin a awm a, a che a chet belh lo ni te pawn a lang a ni. Umm ah tih fuh loh chuan eng emaw kut tum rual dawn te pawh rawn lum thla leh zauh an sin pawh khan erawh chu rawn thleng thui lem lo a. Fimkhur tak si a tlan kha a ngai thin dawn hi. Kawng thlang lam footpath footpath hei ah heng lai tlak dal ti mai ang aw heng lai te chu a tha khawp mai hei railing te leh net te a heng lai tak hi chu mipui tan te pawh a him khawp mai hei a hmun nuam lai a ni a him lai ti mai ang marawh chu kawng chhak lam hi. Kan han thlir leh thin ang a hei helai hian hmanni kha chuan tui tai kha put hem hem reng a kha thil vang kha nge nih a rawn dir thla zawih zawih thin a nimin a ta tawh a hil hmak a. Hei hi hei helai step hi a va nawm hmel ve hei thlang lampang khu lampang chu. Boruak a nawm hmel raih raih ta ve aw chu a lunglen thlak tawh khawp mai a chu lampang khawleng pui lam pan thlakna a ni saw saw lamah Aizawl khawpui a lang a ni raih mai aw engpawh ni sela thiltu ah tam tak te atangin kawng a pin leh pin loh te khatiang kha. Min rawn hrilh thin rawh te an tih thin avangin kan han ti a nia vawiin aw gas ni 30 2024 zir tawp ni zing dar sarih la ri lo deuh tunah hian kawng hi hei buaina awm lem lo a ni a tlang zar zar mai a hmun hi Salawm Vengthar chin a la ni. Khing laiah khianin ah thehlei leh sava te an tam khawp mai hmun nuam ah an tlan sup sup mai a tikhan an chhuak nuaih nuaih mai a tikhan chuan lang chiah lo a lung te fim te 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 an rawn ti tla thawt thawt a kan hriat theuh angin hei mitur tlang kham chho Salawng Vengthar kham chho ah hianin ah saza te pawh awm an ti a tikhan a han humhalh tlang thei ila nungcha te awm nan a hlimawm dawn khawp mai ei an ei tur tha te thing leh khatiang chi te khan phun sak ta ila te kan ngaihtuah vel ta mai mai a ramngaw hi kan nei chhe tawh sia saza te kha la dam tak maw. Hei kan hmuh chinah hian sava te an thlawk sep sep a thehlei pawh hi sawm dawn vel chu ka hmu tawhin ka hria an thahnem ve khawp mai thing eng emaw an ei duh chi te han phun sak ila tikhan hei ai hian han khawi pung deuh ila an hmuhnawm ngawt ang tih kha ka han ngaihtuah ka han sawi mai mai chu awle duh tawk phawt ang aw hei tunah hian. Helai kawng kal tlang tur school naupang te leh damdawiin pan tur te sawi khan khualzin sumo rawn chhuak tur te kal chhuak tur te tan helai kal tlang tur zawng zawng te tan tun dinhmunah August ni 30 zing dar kua zirtawp ni zing dar ah dar kua te kan tih ngawt zing dar sarih lek lo deuh motor a tlang tha a ni buaina awm lo a ni awle a remchan chuan a rawn tih leh thin kan tum ang a. Mipuite mamawhna a zirin kan rawn ti leh ang tih kha kan han sawi leh ni se. Duh tawk phawt ang aw, bai bai vek ule.